van doi na chi sang sang kan to ain atur dan kan thiam lo fo hi kan tan apoi zok thin episode masalama kan hmu tong khan sawian chuan phoenix striper elder fight scene pani te chu nein asila chumi hnuah feng huang chu voin ziu feng po asil le a dragon island boina heaven demon phoenix stripe an in rolani chuan fight scene elder le ziu feng te chu ati hlum tur thua rila feng huang chun du thlan tur anei lawa ami te nen an tol kir ta ani chumi hnuah sawin le a thian te chu dragon island lamparin an chuak ta a ti chuan asin chu ancient is dragon island a ain thlaka elder hei king le elder zuli te chuan mun tin na chiat na thleng chu an lo thlir renga an sipai zatam tak an thi to ani elder zuli chuan poiti takin mel ma te thanga an tlulut ti asoya tuna chuan mun dang an ven him lain Eastern Dragon Island Palace pumpui chu Dragon Island dang pathum te chuan an lo hual vek to Dragon Empress ji an kan pui vat angai ani atia ma se he king chuan an sipai gate veng tu zongjong chu an that vek to ni in a soi chuti la chun voi le khata voi dragon technique mangin an ron bei thuta an in veng man lo an hnung tol dora he king chuan thin rim chat thian an in ring lo lai lo bei tu mi do izep chu tungei ani ti azota chuti lai tak chuan Northern Island a an elder huazan bansing level le Western Island a an elder khianzuan bansing level te chu an ron lang ta a an ni chuan three dragon kings ne na tangin thupe kan dong ti an soya Eastern Dragon Palace a fangmir taknial po lutir an phallo thuan sei chumi hno huazan chuan Eastern Dragon Island sipai thi to ruanga tang chuan magic core ala chuaka a eizui nui chungin Eastern Dragon Island mi te magic core chu a thlum tui tak zet ti asoya chu sipai ruang chu leya apai thlazuya elder zuli chuan tu tinge an ni a hrechiang hle Western Dragon Island a an elder te an ni ti a hrechiang hle a elder zuli hi bansing level ania he king hi 2009 star 8 chains ani he king chuan thinrim takin an ma ni void dragon clan member ngei te chu an thata an magic core an 80 asoi he thil rap thak takhi engtingi an ti theizok ti azota khian zuan chuan he king le zuli hne na midang ngai tu lawa an ma ni chau it ngai tu turina tia elder zuli chuan dragon island dang pathum te chu an chera phlakin an chapo tak zet ti asoi engtinge dragon empress chu an dolet ngam ti azota chu athu sei chuan an nuya ti za hle wazan chuan eng dragon emperor nge isoi kha mai chenau pangkha dragon empress ni in ngai tak tak em ni kan dragon king pathum te hi rorel tu tur dik tak an ni dragon emperor in island zongjong hi athunun thei inrin na hi paibo mak rawa tia elder zuli chuan thinrim cha thian dragon emperor ani le ni lo chu in chung rila in thachiang khop mai ti asoya he king chuan athu sei chu alo ti topa he king chuan hun khoral bela du to lo dragon empress ji an hian dragon kings pathum te combine attack chu rei tak adang thei don lo ti asoya chu tianga soin he king chuan a chakna zongjong nen pe tumin huazan le khian zuan te lam chu apana elder zuli chuan mang ang takin film khuro half sen level ve an ni khati in alo awa achan chu he king aya an chak ve wangani ma se he king ero atop lo achakna zongjong nen khian zuan chu abeya ma se khian zuan chuan olsam takin he king attack chu alo block saka anuya he king chu 2009 star 8 change chau ani thu asoya ti chung chuan engtin nge min be ngam ti in na takin a khik zuya chu ti ro chun huazan chu nunglama tangin he king be tumin aron che chuak ve ngala ma se elder zuli chu lo che chuak ve zuin aron dang ta a khian zan chuan he king chu nui zat tak chungin a be chun zom zela Eastern Dragon Island chu Dragon Kings pathum te chuan an hual to ti le an Dragon Empress an ti chu an thang siama atlu to ngeyang an mananga engkim an thunun thuai don ti asoya he king chuan thei top chuna be zui zela ma se khian zuan chu a aya chakjok fe ani awangin a beina chun omzi anei lo hlea ateka piang chu olsam takin khian zuan chuan alo bum saka khian zuan chuan he king chu a khoile trap bok heti la hian elder zuli chuan wazan chu alo la bei ve meka bansing level ve ania an in bei tok le thinrim takin nam khatami ve ani thu asoya chuti chung chuan dragon kings te chuan tol chunga Indona an chok chuaka an ma ni chipui ngei thatin an kut an tibol hlo ani atia chutianga soin zuli chun satakin a beizela ma se atua ma chu anin khoina tak tak theilo heti la hian he king chu a chaw to hlea khian zuan chuan tha nge atum chuti la chun Eastern Dragon Island Palace lamatang chuan len hing na satak alo thleng ti an ria
chu chuan mu chuan hei khinga hmel chu adang lam ngal veka pale chunga chuan Indona na satak a thleng ti a hra thiam hunan khoral zel ni chuan Dragon Empress chu an pui thei don lo ti a hria hei khing chuan zian chu hre rengin Dragon Empress chan chual tumin anun na hlan ain huam thu a soya chu tianga soila chuan apum chu a keu honga a true blood essence thil ti thina chu a chhuwa ta ani energy hlom tak chu kongtin renga na satakina dar chuak ngala he a blood essence atanga domain lo piang hian lai mun zong zong chu a khu veka elder zuli po chu chakna hlom tak chuan a hnung tol tira huazan le khian zuan te ro chu blood domain chunga directin aman thung an pahni chuan an hlau thong hle half sen ve ni ma se blood domain chunga an tang ta an che hlei theilo he khinga blood essence thil ti thina chuan an taksa te chu a fan chuak tana ma se he thil ti thina amana wang hian a ngong chu ara phlak le he king hian a thi pha theiani amit le aka tangin thi sin a luang chuak tana tiang technique amang ti a mu chuan elder zuli chu alo hlau thong hlea he king hena ti top thuairo ani lo chuan i thi meng tin amang ang hle ma se he king chuan min ngai tu su kalla man mo takin Dragon Empress zn va pui thuairo atia hunan khoral zel chuan zn din hun chu a thadon lo hle ti soin roi tak adang thei don lo ti a soi bok du thlan tur dang nei lovin hre tak chuin elder zuli chuan athu soi chu pomin pale chung lam chu chak takin pan tum ta chu chu mu chun huazan chu thin rim takin a au choka khian zuan hne na chuan zuli chu an kaltir theilo ti a hrila he king chu anui zata he blood domain siam hian min ti top tak tak thei ring em ni tuna chuan half sen thil ti thina dik tak chu ka mu ti rang che ti in awra chak tak chu a chua revak lo blood domain chu a chengal veka he king chu leya ata a hliam na taka tur bok chung zong zong chu elder zuli chuan hla taka tangin alo muwa he king chu ngai tu hleya ma se a top san theilo zn chu pui vat jok angai ti angai tua chu wang chuan a thlok chak le zual ta khian zuan chuan ni chungin he king hi a hoisin hle ti asoya chakna tlem te chau nei chungin an ma ni a bailet ngam ti asoya thin rim zetin huazan chuan he king chu ama ngein asoi sa rep don ti a hrila khian zuan hne na zuli chu rang taka dangvat turin a hrila khian zuan chuan elder zuli chu chak takin a zui ngal elder zuli chu awa zuli khoi ange kalitum min kalbo san thei in ringem ni ti in chakle zolina pana full speed a malama pan lai chuan asin chuin thlaka yana le a thian chu Eastern Dragon Island lampan chuan chak takin an kalti kan hmuwa yaming chuan yana hne na chuan Eastern Dragon Island omna chu an hnai to hle ti a hrila chuti la chuan yana hmel chu adang lam thuta atak sa chunga Dragon Bloodline omatang chuan thil diklo thleng ti a hre thei a hlau thong hlea zian chu hloma omani ti a hre theya yana chuan an man hmole zual angai ti soin chakle zolina thloka midang te po chuan chak takin an zui ve bok heti la hen khian zuan chuan elder zuli kong chu alo dang to a thin rim takin zuli chuan a beile ta a kong lo dang lo turina ti anin beina chu ana sa zual hlea khian zuan chuan khoi ama ikal lawang ti pa ai tek don la chuan asin in thlakin huazan chu alo lang lea muang changin he king chu pan hnaya he king hian hliam na tak tur ma se ala thilo huazan chuan anui zata he king chu milu lul tak ani tak zet ti a sei ma se tuna chuan at hatanga a magic core chu a zo vek don ti a hrila chu chu hre chuan he king chu a thin rim hlea north le west Dragon Island mi ta chu mi bol hlo le ten om tak ani thu soin he king chuan huazan chu a chakna la om zong zong nen amana hlataka chak takin a thlo pui zui a thil tum chu a chiang hle mani inti hluma huazan chu thi chila tumani huazan chuan he king chu kian san tumin a khoi shepa ma se he king chuan a thla du lo aman hngel zual chawa atopa chuan huazan chuan khikna taka peya he king chu a thlok chuaka chu hun chu mangtang kain huazan chuan pansna taka pe zuya ala du tok lo pansna tak dang a pe zui le a chuta ceiling mi thot mangin aman betta he king chuan tur thailo khopial tur sheoma tur ta ani huazan chuan he king hne na olsam taka a thi tir don lo thule natna na sa tak a tor tir phot tur thu a hrila heti la hian he king chuan zian chu angai to chuaka a hun top chu a thleng don to ang mai na lang chuti chung po chun aril ruwa zian hum himpak chu a omlo a chan chu zian enkol tu berle veng reng thin tu ani awangin vai khat dang chu mani inti hlum tumin a beile a huazan chu a hruai tel don ti a soile huazan chu anui suka half sen thil ti thina dik tak main he king chu ati topa
he king lua chuan tham sakin veng tu ui dik tak ani thu rila he king hne na chance vai khat ka peleng che damila du ani chuan Northern Dragon Island guard dog in thayanga tia ma se he king chuan achakna chu vai khat a activate lia huazan chu thi chilal tum ru hle thinrim takin huazan chuan he king mai chu a thamna sota he Indona hian 3 Dragon Island chuan hena an chang don ti soin idmi te tam takin inhungan ron zui thuayang lungai su atia chumi ro chuan he king a chakna te chu alak chhuwa saktana zian chu hrenengin he king chuan ami chu zoi buangin a chinga a thok po a top nai he king chu a thi don ta ma se chu ti lai tak mai chuan huazan lua chuan mi tu emoin aron tham sak vele tat mai chu tu dang ni lovin sawian ani sawian chuan huazan hne na he king chu a thalo chuan alu chu a me dar sak vek tur thua thila he king chuan ami chu muang chang ni lo beng le a fi lo takin sawian chu ama ading ti a mu zoi sapian sawian na tia huazan chuan chapo takin ain mel hriat tira North Dragon Island a first elder ani thu soin sawian chu ama thla turin tia ma se iana chuan angai poi mo lo hle huazan chu a hlau thong hle a chan chu alu alo tham sak tu chu engtik lai nge abula alo thlen ti chu a hre ho lo mi chak tak ani ang ti a hre chiang hle sawian chuan a mer na zuala a tur thailo khopin ana he king chu thla turin thu a pelea sawian chuan a heavenly flame chu activate a huazan mit na le ka atangin thi sen a luang chuak tana ma se huazan chuan a thla du chuang lo yana chuan pathum thleng a chiar tur thu soin a mer na zual zela he king chu a thalo chuan a that nge yang ti na vo he king hian sawian chu dosing level ani ti chu ala hrelawa huazan hi an mi te tam tak that tu ani thu le North Dragon Island a first elder ani thu soya chu wang chuan chaw tak chung chuan that ro atia huazan chuan sawian chu ngai tu na film lo tak puwa chelo turin a thila chu ai chuan an thok dun thei ti a hril ma se sawian chuan angai sak lova a chiar tran ta pakhat pahni ati lai chuan lau thong se thian huazan chuan he king chu a thla a pia hlataka chuan a pai pheya ma se sawian chuan he king chu rang takin aman ngal wata huazan chuan a hmuya thi sen de chu shufa in huazan chuan sawian chu tungi ani che ti le engting nge tiang taka rang hian a che thei ti angai tua sawian chuan he king chu a thaim ti a zot wata he king chu ading tha theilo adin hun chu a thalo hle ani sawian chuan a hliam de chu ana hle ti soin recovery pila pe wata chu chuan atak sa na chu na san takin a chhok ngala chu ti la chuan thinrim takin huazan chuan sawian chu tungi ani le ancient void dragon clan chung ril thila ain rol chan thria ta phuta in rol to lo turin avau zui bok sawian chuan athu sei chu angai poi mo lova he king he na huazan chu engtin nge ati don ti azota he king chuan thinrim zathian helai hmuna hian athingei turani ani hian kan mi te tam tak athata a chapo hle boka tia sawian chuan huazan chu atlan chuak don lo ti asoya chuti la chuan huazan chuan 3 Dragon Island a Dragon King te chu an bul hnai an om ti asoya sawian chu thil a thlak tak ti lo turin ati he king chuan sawian hena tuna chuan ka thato hun khoral na mana om to lo man mo takin Dragon Empress en pui turin lo vocal vatro huazan hi chu ka kuta daro atia huazan chuan thinrim zathian lai mun chua san chu chu tiang chuan a ol sam don lo ti asoya sawian hena ora tak tak ala ti chualo awangin dosing level a thleng to ti a hrelovani sawian chuan muang chain malama pana anui suka huazan hena nang half sen mei chau hian chu tiang chu ka ma isei ngama min ma chon tur hin itling tok lo ti kan enti rangche atia chu thua hriat chuan a hlau thong kher mei a speed le movement technique lo om tak mangin sawian chu anunga aron lang hala a maya chuan aron tham sakngal a cherang lu tuka mu chuan huazan chu a hlau thong hle he king po chun maka ti hlea huazan chuan a ma chon mek chu engtiang taka chakngi ani ti a hre thiam chiang kher mei sawian chu dosing level ani ti chu a hriat chuan a hlau thong hlea sawian chuan a heavenly flame main atak sa chu alok zui ngal asir zui mak bok huazan chuan engma che ta la man lo ni khothrelewin a om zui ngala sawian chuan hetiang bol hlo hi akuta thitla ka ni lo thu sein he king bula chuan a da a sawian chuan he king hena huazan chu adu angin ati thei to anga tia he king chuan makati hlea engtin nge he hi ani thei kumtlep te chungin fight sen hial i thleng thei ani atia sawian chuan aron pan hnai wata ingvange zian bulai omlo tuna hen khoi angia omatia he king chuan Dragon King pathum te chuan Dragon Palace chu seal barrier mangin an seal vek to ti a safia elder zuli po khian chuan nen anin bei mek ti a sei chuti lai tak chuan boru ka chuan opakhat a re chuak ta imi sei chu ka kuta om to e alo tia
void portal line honga yawming chu midang te nen chuan an ron chuak ta Zuli chu an bula a oma yawming chuan Khianzuan chu alo man to ani Zuli chuan rang takin he king chu apan ngala a tha empty a zot wata he king chuan a tha thu le Sawian chuan anun na chan him sakani ti a hrila Zuli chuan Sawian hena lom thu a sei ngala Sawian chuan za takin lom thu a hril let ve bok Zuli chuan he king chu a hmule to don lo ni in angai to a ma se dam taka a hmule chu a tho huaya alom hle yawming chuan Khianzuan chu Sawian hena a hlan ta Sawian chuan Khianzuan taksa po chu a sil zui ve bok Eldar Zuli chuan Nanedar Python tribe te hi 3 Dragon Island ten ain zom ti ka hria Python tribe lal hian Khianzuan kan man theina min puyang ti ka bai se ngai lawati Sawian chuan lungai su yawming hi ka thian tha takani atia yawming chuan alu alo bunghata Eldar ke yawming hi tuna hian Nanedar Python tribe lal kanile to a Dragon Island pathum te ne na tho ho du tu chu ka unau pa ani kong diklawa zo a thil dikle diklaw a thlir sang theilawani ma se tuna chuan engkim ka thunun to a ngai thatakin in om thei to anga tia chuta Sawian chuan tuna hian zian hi khoi hmuna tak nge om achin in hria ematia Zuli chuan Dragon Kings pathum te hian Dragon Palace an beimek ti asoya Dragon Empress zian chakna chu alo puitlin kim an du lo Ancient Void Dragon Clan pumpui an thunun theinan tha an tumani ati Eastern Dragon Palace sunga tuna hian poina na satak achuak mek ani zian chu achunga atanga asir kiltina Dragon Kings pathum te chuan an hual vekani atia Sawian chuan thinrim zat hian ikalang u tuna hian zian chu kan pui ngal watangai atia malama pan ngala Zuli le he king te chuan wazan le Khianzuan te chu an space dringa an da anwa Dragon Empress ina an chunga ro alarel sakturin antita ani ti chuan zian pui tumin an vai chuan an kalta heti la hian Eastern Dragon Hall chu 3 Dragon Island a Indolong te chuan an hual bet veka East Dragon Island a main hall chu a chene hlebok sipai tam takan thia ruang te chu mun tin me chun athal pheng phung maya two star doseng level chakna nei pakhat Zenma chuan East Dragon Island a first elder doseng 1 star chu a hne a first elder lu chu na takin alo ra be saka nui zat mel zat hian Zenma chuan in empress hian kan Dragon Kings pathum te laka hian rei a dai don lo he Indona hi a top thoi don ani first elder Kingson nam khat kan nia kan that lawang che Dragon Kings pathum te hian me channel pang an hne dan chu I hmu theinan kala dam tir don che ani atia chu tianga soila chuan first elder lu chu na le zolin ara saka first elder chuan Dragon King pathum te hian kan hnam chunga tol chung Indona an chua tira he thil chul te tur hian ipuyani I unaw te ngei laka tiang hian I chea I thil ti hi thil za thak takani ti in adem hlea East Dragon Island a hian ka dam chung chuan kan empress zian hum him tu le nangma ang mi phatsan tu te da bo tumin ka theitop ka chua zelanga tia Zenma chuan an izat hlea Heavenly Demon Phoenix tribe an lo thlen vele East Dragon Island chu an chevek don ti asoi he hian Kingson chu ati thin ur zual hlea an hmel ma te hne na tanga tran puina ngen hial khopa an che ti a hria chuan a thin rim hle chu an thil te chuan Dragon Emperor hlui thu pek chu an zom lo tak zet atia Zenma chuan Dragon Emperor hlui chu hun rei tak chunga bo to ti soin chu wanga Dragon Clan te chu kumtam tak chung in thendar an ni to thu asoi East Dragon Island in Dragon Island pumpui anin zom khom le the an rin tata wangin anui zata tuna chet na hi an mani thil ti ra chu ani atia ani na taka chun island pathuma Dragon King te hian thu nei an duwa Emperor noya kun an du lo awangin Indona an chok chuaka Dragon Island pathum te hi hello se chun Ancient Void Dragon Clan te hi anin thendar ngai lo wanga tia thinrim takin Zenma chun mi a atia tha atum chuti lai tak chun puak rina satak lo chuakin an Indolong te chu an al puak ta pop pop maya Sawian le a then te chu an lo thleng ta Zenma chuan Zuli le he king te chu a hmuwa an bula chun mishing a hmubok huazan le Khianzuan te ron paltlang thei mishing pa ngai ani theilo ti a hrachiang hle Zuli chuan Sawian hne na Dragon Palace chu barrier chunga silt ania ta chuan Dragon Empress ji an chu atang me kani atia chuti la chuan Zenma chuan a sipai te zongjong chu thupek a pe ngala sipai ho chuan ian te chu dan tubin an pan ngal Sawian chu anui suka arular chu la chuakin flame splitting tsunami a activate chu chuan sipai ron nei tu zongjong chu asudar ngal veka chubi nuwa silbear chaktak po chu ati chhezui ngal vek bok Sawian chuan hnuai lam enin muang changin zian revak lo min lo ngak ro itan ka ron kale atia chubi nuwa Sawian le thian te chom pale chungri lam chu chaktakin an pan ta ti chuan episode chu heta hian a top ta ani tun airanga en kan du ni chuan
lag le comment kha I war so sawila tlem chong kan tol ma thayang eng po huamin episode dot let me know clear sak le tho don nia he battles through the heavens sa an level in dot dan chu ani level 1 na doji chi fight disciple antiboka level 2 na doze fight practitioner a omle a level 3 na hian dosi fight master omle in level 4 na da dosi fight grandmaster a omle a level 5 fa hian dowling fight spirit anti an oma level 6 na hian dowang fight king anti an oma level 7 na hian do huang fight emperor an omle bokani ti chuan level 8 na hian dozong fight ancestor anti bok chuan omle a level 1 atanga level 8 thlenga hian 1 star atanga 9 star thleng an omani 9 star an pel nuwa an level dot chi hi an kai chho zelani ti chuan level 9 na hian dozun fight venerate anti chuan omle a hi 1 star atanga 9 star omle in 9 star an thlen nu hian in thak danglam na voi ko an nei le nga ya 1 atanga 9 chen sa omle ani ti chuan level 10 na hian ban seng half saint kan ti khan oma ta hian early middle le late stage an omle a ban seng level 8 chuan 1 star atang 9 star kha a om ve lo ani ti chuan level 11 na hian do seng fight saint kan ti bok khan omle a 1 star atang 9 star omin star tina hian early middle le late stage an omle a ti chuan 9 star late stage sa om te hi half dodi ti in an ko bok thina ni ti chuan level 12 na hi dodi fight god an ni a hi a level sang beran ni doji chi hi level 1 doji ti in karon sai thina kha in lo sathiam nga lo boy lo ula ti chuan level 2 na doze ti tur kha doji ti deng ka lo lam re boka kha po kha in lo sathiam mei don ya